Le hei nili thlariat 2019 hian Thuampui Selesih Road kan va kal a lo min nasa hle mai a KM nga KM li leh zakua 70 bawr vel atangin KM nga leh 150 200 bawr vel thleng saw saw a min a Thuampui Selesih Road bawk ang kawng a bal a a tlang a khi a mual chim tak meuh meuh hian a rawn chim thla a ni a chu tunah hian hei thua ah leitan chu Muthi Road kan tih pawh hi tunah hian hei a min bal nasa em em mai a a la kawng khi a ral ringawt mai a ni meter za zahnih bawr vel lai a ni ang a a kawng te khi a bal vek mai a chu a zia lo hle a ni mipui an tuar nasa dawn em em mai a ni.